Salvation Army India Eastern Territory-a Salvation Army member zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a ni. International Headquarters chuan Khawvel pum Salvation Army tawngtai program, Global Salvation Army Prayer Program a buatsaih a. He program hi mihring hmanga sumdawnna dik lo leh mihring pui te dik lo taka insal behna dodalna tur leh chung tuar mek tute chhan chhuah an awm theihna tur atana tawngtai hona leh Pathian thu zir hona a ni a. Tin, he prayer Program-a thupui atana a rawn thlen chhuah chu Exodus bunga chang khat behchhanin, Ka mite chhuahtir rawh, Let my people go, tih kha a ni a. Chanchin tha Luka ziak bung li chang 89 khan Lal Isua'n Nazareth Manifesto a puan chhuah kan hmu a. Chutah chuan riangvaite hnena chanchin tha hril tura mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh mitdelte hnena mitvarna thu sawi tur te, tihduhdah tuar te, chhuahtirna tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur tein mi tir a ni tih kha a lo sawi a. Chu chu Kristian mimal ang leh Kohhran ang pawha kan tih tur pawimawh tak a ni a. Chumi hawi chuan saltang mek te leh tihduhdah tuar te zalenna tur atana tawngtaina leh Pathian thu zirhona a ni. He Global Prayer Programme hi keimahni awmna hmun theuh atanga kan zawm ve theihna turin Territorial Headquarters atang hian WhatsApp channel leh YouTube channel-ah a kaihhruaina fiahfai takin rawn pek chhuah a ni a, hei hi mahni theuhah lo inziak lut a lo zawm ve turin kan ngenin kan sawm cheu a. Mahni mobile ah theuh hei hi kan hmu thei a, lo inziak lut a, he program hi ah hian lo tel theuh turin kan sawmin kan ngen tak zet cheu a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se. The Salvation Army International Headquarters hnuaia International Social Justice Commission ten Let My People Go, Ka mite chhuah tir rawh tih chungchanga Global Prayer ni 15 atanga ni 22 chhung tawngtaina hun an rawn siam chu beih rual kan neih karah pawh hlawhtling takin India Eastern Territory-ah kalpui mek a ni a, hetah hian mi tam takin ahh kan sign up tawhin calendar ah tawngtaina hun te pawh kan hmang tawh hlawm a ni chu chu tam zawkin kan lo hriat nan leh eng ang chiah in nge he hunah hian ih kan participate kan hriat theihna turin kan han en ho dawn a ni a. WhatsApp a Salvation Army Communication Network channel ah khan he link hi dah a ni a, he Let My People Go tih chungchanga a resource kim chang awmna link a awm a, tin a sign up na tur link a awm bawk a, heng a kan kal hian engtin nge a lo awm tih han tarlang phawt ila, a resource hi lo en chhin ta ila. Hemi link a pawla rawn langah hian kan click chuan a resource awmna page ah khan min hruai lut ta a ni. Hei hi International Social Justice Commission tena an rawn buatsaih a ni a, tah hian kan general hnen atanga devotional pawh a awm a. Niriat chhunga Global Prayer Campaign chungchang a rawn awm a, chuan hemiah vek hian sign up na tur link kha a awm nghal a, QR code hmang pawhin a luh theih a, chuan midangte pawh kan sawm theihna tur te, chuan engtin nge ih tawngtaina hun kan neih dan tur te kha a awm vek a, chung chung bakah chuan. Enge hemi kaihhnawih a teaching materials ang zawng zawng kha tah hian english in a awm a tawng dang dang pawn a awm a mizo tawng erawh hi chuan kan siam hman ta chiah lo a hemi english ah hian kan click chuan hei. Resource hrang hrang Global Prayer Guide tih te, Prayer Stations Resource, Bible Study te a vai pawh hian kan download thei a, tah khan an rawn siam sa vek kha download mai theiin a awm a, kha kha a duh leh a mamawh tan chuan lak mai thei a ni. Chuan khami resource bakah khan tuna kan Participation kan hriat theihna tur chuan hemi IHQ Global Prayer a sign up na link ah hian han kal leh ta ila, hemi a kan kal chuan calendar ah min hruai lut dawn a ni. Hei hi International Headquarters ina a rawn buatsaih a ni a, hemi ah hian kan en chuan hei Sunday, Monday, Tuesday tih hnuaiah hian date a awm zel a, khami date a kan kal khan A sir thlah hian timing a rawn awm leh ta a, keini tan chuan zanlai dar 12 atangin tikhan a rawn chho a, zing dar khat khat leh chanve tikhan a chho zel a, chuan chawhnu lampang kha chu 13 tih kha dar khat. Chawhnu dar khat a ni a, chawhnu dar khat leh chanve chutiang zel chuan a kal a, hei hi darkar chanve te te in an thliar a, darkar chanve chhung khan tawngtaina hun ka lo hmang ve ang tih a va in sign up na kha a ni a, tun dinhmunah hian ni 70 na ah kan awm tawh a, ni 15 te kha lo en ta ila, ni 15 ah kha chuan a tan tirh kha dar 12 leh chanve ih atanga tan a ni a, hei hi an tawngtai na hun a ni a, tiang hian a sign up te kha chuan an hming kha a lo lang zel a ni a, chuan ni 70 ah hian lo en ta ila. Ni 70 ah kan awm tawh avangin court tam tak zing tawngtai inkhawm na hmang he hemi puala lo hmang te an awm a, chung te chu han en chhin ta ila zing dar rukah hian tute nge kan neih umm. Lal chuai lova en ma engi thare enpuia tih te heng te hi zing dar rukah hian an nei a, tin dar ruk leh chanve ah hian PC Lalhmangaih thanga Mizoram atang chuan kan nei a, khatiang khan ih booking an siam a ih khami hunah khan tawngtaina an lo nei thin a ni chuan umm. Dar kua leh chanve hi THQ ah te DHQ ah te chuan devotion kan neih hun a ni tlangpui ta a, tah hian THQ devotion pawh a awm a, tin Southern Division hian an devotion hun ang hi he hemi pual hian tawngtaina hun an lo hmang bawk a ti hian an lo book a ni. Chuanin kan en leh zel ang a. Hei a ni zelah dar kua leh chanve hian THQ Devotion a awm a, DHQ Southern Division pawh ti hian an rawn awm nghal zel a ni. Khang kha an tawngtaina hun an rawn in book a ni a, hetiang hian kan in eh hun hei vawiinah ni 70 a ni a, ni 22 thleng tur a ni a, he huna tel duh leh tawngtai zing tawngtai anga book duh kan awm pawn a la tih theih zel a, tichuanin darli leh chanve hi han en leh lawk ila tah hian ma rem ral te tih te Captain Vanram Thianghlima tih te heng te hi hemi hun atana in book an ni a. Chuan chu lo leh ah chuan dar kua leh chanve hi han en leh dar kua hi zan dar kua hi han en chhin ila LD Thanga Envuli tih bakah hian Chaltlang Core Prayer Ministry ten he hun hi an tawngtaina hun atan an lo book bawk a ni. Chutiang ang chuan ih tawngtaina hun hi kan tawngtaina hman theih hun tur ang kha hetah hian book mai tur a ni a, chumi ti tur chuan. Han en ila hetah a chungah khian September 2024 tih a awm a, chumi dawtah chuanin ah globe lem a awm a, chumi bulah chuan mihring lem a awm a ni. Hemi ah hian kan click chuan log in leh create log in tih a awm a, lo log in tawh sa lo in register tawh sa chuan log in atang khan ih an ID hmangin an lut mai a. Chuan a thar tur chuan create login tih ah hian kal tur a ni a. Chuan create login ah khan first name kan dah anga kan last name kan dah bawk anga chuan email kan email kha kan dah anga kan confirm anga chuan password kan insiam dawn a ni. Hei chu keimahniin kan hriat reng tur hemi luhna atana kan hman tur kan password kha a ni a chuan a hnuaia box te kha kan click anga chuan kan submit anga tichuan kan log in thei dawn a ni. Keimah chuan log in ka lo siam tawh sa vangin create a log in tih kha ngai tawh lo a, kan log in anga ka email leh password ka pe anga chuan log in maw chuan eng eng nge. Tu tu nge awm tawh tih kha ta tang hian kan en thei dawn a ni. Hei dar khat leh chanve hian Zonunsangi dar hniah Zonunsangi kan nei a, chuan dar liah hian ke Vanlalsawmthanga sawma dar li leh chanve ah Thangte Enparte tih te a awm a, chuan dar nga ah hian. Rem a en zual i a lan a remi ren thlei tiang te hi IET tangin a nih hmel a tichuanin an en thla zel ang a dar rukah hian Lalchuai lova en ma eng i thar a en pui i tih te kan nei bawk a chuan dar sarih leh chanve ah dawva en tluang i tih te. Dariat leh chanve ah hian Nikki ke Zothansanga IET maw chuan Darkua leh chanve ah Helen Sailo tin THQ Devotion leh DHQ Southern Division te an awm bawk a, Tarsawmah Vanlalhriatpuia chawngthu tiang khan ih kan hman hun hun angah khan he chhum lo chat lo a tawngtaina ah hian kan tel ve thei a. Ih heti lama kan program kal lai mek beih rual te tibuai miah lovin ah ni danga kan tih than sa anga tawngtaina hun kan hman hunah khan kan in ah book thei a ni. Tar 12 leh chanve hian Captain Vanram Thianghlima tih a awm leh bawk a ih khatiang khan chuan a book dan turah hian kan timing kha kan kan hria anga. Ih entir nan Dariat leh chanve ah hian biak than tluang in ma zovi tih hunah hian tah hian kan kan ti ve teh ang kan tih chuan khami hunah khan kan zu click anga make a booking maw chuan ih midang tan pawh kan book thei a chuan change duration ah hian darkar chanve chauh ni loin darkar khat law law kan tih ange tih pawn a tih theih a darkar khat leh chanve kan tih pawn ta tang khan a thlak theih a chuan umm chumi bakah chuanin repeat options tih kha a awm leh ta hei hi ah nitin a ka tawngtai na hun bi a nih vangin tiin daily pawn kan dah thei a ni daily kan dah kha chuan okay kan ti mai ang a okay kan click khan ih khami kar tluan khan khami hunah khan kan tawngtaina hun tur kha a lo in book dawn a ni hei dar saw dar kua leh chanve ah hian umm Lieutenant Sanjay Gasmera a awm bawk a khatiang khan keimahni territory chhung atangin ih kan hman hun ang kha book a ni zel a la book lo te pawhin Ih kan tawngtai hun nei angah khan kan book thei a, chuan tute nge awm tawh a eh tawngtaina hmunah hian lo awm tih te kan hre thei a, hei dar dar ngah hian PC Lalhmangaihthanga dar nga leh chanve ah nen a ni hi chuan darkar khat chhunga book tihna ang a nih chu, chutiang chuan. Ih kan tawngtai hun tur kha a siam thei a ni. Hei awl a la awm nual mai a, ih a theih hram chuan a awl laiah te hianin kan tih theih chuan a lawmawm hle in ka ring a. Ih International Headquarters Programme ve rua reng ruang a nia, chuvangin ih a fill up theih theihna laiah hian han fill up ila ih a lawmawm hle in ka ring a, ih kan. Kan tih theih hun hun angah khan keimahni tawngtaina kal tluang pangngai bakah khan ih hmun dangah kan inpek theih chuan heng hunah te hian in book thei ila ih a tha hle ang chung chu beihrual hun chep tak kan neih karah pawh he hun hi ngaihlu a. I lo book te avangin lawmthu kan sawi duh a, tin I a la book theih zel bawk a ni tih kha I kan sawi tel nghal duh bawk a ni. Tuna Global Prayer Let My People Go tih tawngtaina bakah hianin IHQ in YouVersion lamah Let My People Go ka mite chhuah tir rawh tih chungchang thuah tho hianin devotional min chhawp chhuah sak a, chu chu Salvation Army channel khami link ah tho khan link hmuh tur a awm a, chutah chuan would you read the bible plan let my people go with me tih kha a rawn awm a, a hnuaia link ah khan kan click chuan YouVersion lo install tawh sa te tan YouVersion ah min hruai lut a, chumiah chuan let my people go tih nili chhunga ih kan neih tur kha ih. A va follow ve thei a, a va accept thei a ni. Chu chu kan accept chuan kan plan ah a lo awm ta a. Chuan kan plan ah a lo awm chuan hei hi a awm dan a ni a. Tunah hian day 3 ah kan awm tawh a, ih day 1 ah khan han let leh lawk ka duh a. A chhan chu he. Bible plan hi mi tam takin in rawn zawm a ni tih kan hria a, kan lawm em em a, hei mi 25 eng emaw zatin an rawn zawm a, ih invitation lo dawng la respond lo te pawh kan awm a, khang te pawh khan a respond theih zel a, ih chumiah chuanin ih. Khami devotional kha follow ve tho si mahse complete lo kan awm thei avangin ih hemi video hi kan han siam leh hnuhnawh a, hetah hian day one bikah hian day one join tu te hi han en tai la tia kan en chuan ih khang hming kha a lo lang a ni. Michelle V Lalrinsangi chuan a complete ngei a, a chhan chu a hming bulah hian tick a awm a ni. Midang hian. Lo en tho siin a complete dan kan hriat loh vang pawh a ni maithei a, chu chu complete ngei a kan lan theih nan khan ih hemi video hi kan han siam leh hnuhnawh a, Marem Ralte hi complete bawk a, Manun Ralte, Major Lalnunsangi Ralte a ni a, hei hi Chuan Colney RP hei hian a complete bawk a, ih Salvation Army IET hian a complete a, tin ah kan TPWM Lalhlimpui Chawngthu pawhin hei a rawn complete ngei a, ih khang kha a complete kha chu an hming bulah hian tick a awm a ni. Chuan mi tam tak he join ve si maw umm mahse complete lo hi kan la awm a, ih kan complete thiam theih nan ih kan. Sawi leh lawk duh a, a hmasa berah chuan day one a kan awm khan devotional ah kan kal ta a ni. Chuan devotional kha kan ngaithla zo a maw, kan chhiar zo a nih chuan a dawtah khan kan kal a. Chuan Bible reference kha a rawn kal ta, chu chu hei a sira ih play button hmeh kha chuan a ngaihthlak maithei nih chu entir nan. These are the names of the sons of Israel. who went to Egypt with Jacob, each with his family Reuben, Simeon, Levi, and Judah, Issachar, Zebulun, and Benjamin. Chuan a tawpah khan ih talk it over tih rawn awm ta a ni. Hei ih Major Chhuangpui hian ih talk it over ah khan response a rawn nei a, chuan Salvation Army IET in a rawn nei bawk a. Heng te hi kan like theih chuan lo like zel bawk ila. Chuan ih Cornel Zonunsangin comment a rawn nei a, Cornel Laliankunga hian a rawn nei bawk a ni. Heng te hi ih lo like zel ila hei. Lo love ila nih zawk ang chu umm tiang khan umm response kan lo pek a kan chhiar kha a tha a ni. Khami kan tih tawh kan tih zawh khan talk it over tih zawh chiah khan tick mark a awm a ni. Kha kha tick zauh ila maw? Chuan hei hi rawn kal ta chuan a chungah khian tick mark let my people go banner chungah hian tick mark a awm leh khi khimi khi han tick leh ila tikhan kan zo a complete ah kan rawn lang dawn a ni. Ih chumi ni loh chuan hemi kal ve tho si chhiar chhuak ve tho si ngaithla chhuak ve tho si pawh kha ih complete ang khan kan lang lo palh thei a day two ah hian kal ta ila day two ah hian tu tu nge complete kan en leh ang. Michelle i Maremi tiang khan an complete a Salvation Army IED kan TPWM pawhin a complete a maw mahse hei complete lo tam tak kan la awm a nih chu kha kha i a tih dan phung kan hriat loh palh vang kha a ni maithei a i khami chhiar tho si khan i complete a langa tick mark hmu ngei tur khanin i tan lo la leh thar ila vawiin nia hei ah day three ah kan kal dawn a nangmahni ah pawh khan han en ula in plan ah khan hei nikhat nia chuan a in tick ta vang a a in tick chuan ih a complete a ih a dan tur ang thlap khan tick mark zawng zawng kha hmih a ni tih kha a hriat theih dawn a ih. Day three hi la kal tuna kal mek lai a ni a, day three kan tih hunah chuan kan vaiin complete ngeiin tick mark kha neih tum ila, hei then chu lo complete tawh te pawh an awm a nih hi. Michelle-i chuan Rio chhanama remral te an ti tha hle mai an ni. Ni thumna pawn lo complete tawh a, kan TPWM pawhin hei lo complete tawh a ni. Chu chu ih kan kal theih dan tur a ni a, kan thiam nan, kan thiam leh zual nan khang kha kan sawi duh a, chhan chu IHQ hian hemi U version ah hian plan an la rawn dah zel dawn a, a bikin Women Ministry a battle cry phei chu a nghahhlelh awm tawh hle in ka hria a. Sipaite chu indona hmun a awm kan ni a, kan eng ang indona au hla nge kan cham dawn tih kha min la rawn zirtir dawn a ni. Chungte chu ih kan zir ho leh hunah a tam zawkin kan participate a, a tam zawkin ih kha resource kha kan hma heng resource hi kan hman tangkai theihna turin kan lo inbuatsaih ngaiin ka hria a, chu chu ih. Tam zawkin kan hriatthiam theihna turin he video hi kan han siam leh a ni e. Ka lawm e.